Welcome to PC Shah's channel. Bangla ziak tu zo mun pui ama sain kaming chularin liana ni a not van lai phai khuwa kani mase ka pa na wangin aizol lama kumsang ni som pasari kumkhan kan pem ta a unau pathum ni in amilai kani a ka uchi hi mei chia ni in emezo nuwa na te zongina phak ang tokina thok ve a keiro college ka chuan nu kumsang ni som pakwa khan tuna ka thona Maxwell company a hian lutin ka thei ang tokin mani in chom ka tum ve a ka changchi a ro ero class 12 azir ve mek thung ka thona hi kan soile zuai lokanga lekha bu manga sum don na ni a ko ran rana te wa kwalin kan zuar ta thina lokri lutuk lo maila jinvei wale thil thar tun chak reng ni ta chu ka in siam rem ve mai thei zele ha ero ka ha thin khop mai kumsang ni som pakwa august thalai hol vela niang chu lekha buzuar chuan chim lama kan phei le a thlani chaula thok mai la english lama har sana ka nei lo bok nen manin ring tok tak le ril lulian ve tak kani na chu kan pu sargideo na lung ka lo dum ve poni ma na le relo te a training manager a ka kai sang ve ta thuaya lo ero tambel ri lo ma se a minga sang chin han kai ve chu anuam ve reng e kanau shuai ron training thar nen chau kan phei ve taroya chimlam hi ka bel big vak lo bok nen kan tal boi vak ka lau hle na a kan ti thei mai ro ka ril ru peng le lam chuan a ring thung sau troi puya chuan chukin thlenna in tur te chu kan handap masate te a dorkai pa fel tak tongin chu pa chuan a ina min thlen tir ta lau maya kan lom hle ama chaw khosa lo ni le nga la kanau shroi zo ki ma chuan e rong te bol pui ngal sok soka ke ro ka in bol fai thung ka in bol zo chuan zo ki ma chu in bol ve le ta a kan thlenin pa punga ka chu pa fel le kom nuam takani boka abula oma nuam dap hle chu khuani thum zet kanom nuwa po duanga kanin hral theilo wang chuan motorem changa an khopi alok khuwa chuan ang kal le ta a zan tlai lam dewa thleng kan ni bok nen thlenin tur zon le mol mai chu ka peite chiam lo khop mai kong sira dor lian vak lo in honga chuan kan phei thuaya dor kai ne na kan chan chin te hrila thlenna tur om lo kan zo chuan ani po bang bo mel hle a ma se anu dewa chuan an khuwa chuan bangla riana tur om thu chu soita a aom na mun tengun fe kan in hril nu chuan chu milam pan chuan kan chuak tanga lani chu bangla chu khomor dewa pengran oma chho deu ngai hi ni a kan chhota a koi ni vel kan kwal nu chuan in hlui ve to tak british un lai vela sak ni om tak kot zol zau duai na ya chuan kan chuak ve ta hlola gate lu ma pia dewa chuan bung lian pui om bok a gate thir tui ek ve to lam chu nam hongin kan an lut ta a are viau mai kan han hoi kwal deuh nu chuan bangla hnung lama in dang ding light eng chitran wa chu kan wa muta a rangjet chuan panin kongka chu kan ang kik le dat nu chuan vai putar hang lam deuh chuan a ron hong ta a bangla ria kan du thu le poisangai za tur te chu kan an zo ta chu putar chuan mizo tong nal tak hian aria man le om kan du hun chung te chu min zot ve a chu min hu chuan in chunga chuan lut le in torchlight nen chuan a ron chuak le a khua po thim deuh thet to kan kal pheina lam boka chuan let le in bangla chu acha biken chuan a han hong raka ruman hong chu an lo lo rei ve to nge arim cheve to khop mai light te chu on ngal zunga room chung chu nok ang reng viau na in anuam khop maya kum pakhat lian pa ngai tak le a pia dewa longcher hlui lam dewan hung bok bathroom om na te le mamo kan nei lo ta min zo nu chuan choron ken tur thu soi min chua san le ta a kan beka lian ve tak kan thom no ai ma le khabutam na chu chuata chuan hatin khuma chuan kan bok ngal zata abal ve khop mai alo khurum rum thei zoki mazok chuan thingbung le eng mo noklai chu thian zunga ke po chuan tho chuakin ka pui ve ngal mola
kanin ti fel nu lok chuan vai putara bok chu lo lut le in trailian pui hian choron kenga rila tram to bok nen lo ban watin kan an ei ngal mol mola vai putar chu let le in an nu loka chuan puan engeng monen hian aron let le a kan cho ilai chuan khum puan chu lo thlak mol mol chote ei khama kan hanin ti fai zo meu chuan dar ku lo pel thuak to kan kal chau bok nen mut mai chu kan tum ta a zoki ma thut pha mut tum chu a she lo chuan khuma mu ve turing ka ti a thut pha toy si a she om deuh mut ai chuan ka ti ni ti chuan phone po khoi to lo chuan kan muta ngal la kamu hil ngal mai nge ni kanak na vot vot chuan min ti hara ruma chuan kong kalamalai bal peng vak lo kan chit pakhat chau chu lo in on to kanak bok chu ron thip le vota ka en thlavuta zoki ma chuan min lo sik ngar ngar chu ni in ka juk soi chuan thlan luam hian min lo mel chho ve a lai teng vak lo nuaya ma ni se amit meng hlo na wanga boi nuai le a mai dang lap te chu kala mu fia tho mai tinge mang thaloi nei mi ka tingal vuta kuma po ke ai na lanaw ve le chonga kumsom ni pathum ka ni lain ani chu kumsom pakwa vel ni taing ka ria zoki ma chuan luthin na pa chuan ka atiba nuaya atak sakhur der ka mu chuan engmu taka tonga ni ti ka rethiam kumbula ka tuida chu ka intir wata atuin te chu ti bole nuai thin bok tinge heti om enge boinai ne mi atuin zo nu chuan ka tile supa kumsira ka meizial da chu banin ka zungal hlat bok ka shelo ati ba nak chuan a mel chu chiang zet thian ka lo mela pon lam chu mel le zak thina amutna chuan a tom de utlat ani mai e zo zel chia ka ngai lo wang chuan mula ka lo veng che lausu tong trai la ka ti ta zo ka a thla muang ve ta deuh nge ri vak lo wa chuan amu hil ve le tamaya ke ro ka phone khoin ka ming ta renga thlai mo tong e moni don le ti te chu ka ngai tu pa aro rawa thlalam hi ka hlau ve vak ran lo nangin tonero ka du vak chuang lo ani eng tin mazan chu kan thling tla ta rama makdeu chu kan room bul chia ruma thil tla le bol thin chu ni aring lo nangin akha to kin tla deuh reng ti theiani enga vak ngai lo khan ka muthil san lui ta khania jing ka tho chuan zo ki ma chu lo lamu hil ba ma dar sari lo pelwa to kanom na thlang dewa chuan ke la bele zau thina vai putar khana vulani nge yang kain bol fel nu chuan zo ki ma polo harve to a ka tho khal chu nuam ti vak lo mela punangin imutu yem te ka wa biak wat chuan min chang ve ngal thuaya in thla rung su va in bol faila cho ila kan chu watanga yang ka ti chuan tho ve watin bathroom lama chuan a phei ve wata ain ti failai chuan kot vela chuan ka lo tei kuala thlifim le boruak thiang him te chu ka lo donga ka thlang dewa chuan kelpui pahni le apa pakhat le anote pathum hin tlabok reivak lova vai putara chu a ina tang chuan kan cho turking chuan aron phei le a kota ka ding min mu chuan chua main du om sia choi ka lo siam mai cheusin aron ti a ke chuan apoi hleinem lutila ti pa chuan ka din na tang chuan ka pan pheya ruma kan lu chuan zo ki ma po chu lo in thlak fel diam to a kan voi khat jindun na ni wange minza thiam me ma thu oi bok nen kalpuya nuam khop mai chote kan ei fel nu chuan kholama le khabuzuar tur chuan kan in zui chuak ta nak naka konga chuan ni jana thil ton te chu ka zot pa boka chutia ka han soi chua le chuan amit menga lo na ron in lar po chu ka mu chiang khop mai a hoi kwal de zak nu chom min en le a nia I kan nu lok khan kamu hil ngal maya ma se ka ke hi zat renga wangin rede uroi thosin har chiang lo hian ka zuleng le wak zela ma se anu fe thleng po a zat tak renga wang chuan ka thota a ka tho rual chiat chuan tuk veroron in vori ngal waka ka har deuh kok nge ni kan kal khan ka resi a ka wa hoi chuan a maklutuk alo la in kal vek tho ka en che a I har mi boxi lova lo na mak deuh khan min man ta a ka tirila khur veka ka multhi ding vek boka kuma chuan ka mule ngal wata
chumi nu loka chuan tual lama khan zoi te zai thom ka hrele ta ni sar ka hlau zia chu riana tur dang zon mai ka du deuh a ti zuai ra ya ka khonga i ve khop mai lau zonga hi chuan in ti pa viau po hi harani lau reng su kom hi ka veng don che lom baka ibeng cheri po ni ve thei thawasin ka ti chuan tlem chuan ha dam ve deuh ti chu hriat lau hlopa siam tun lom tak ani ngat chuan ka chu hau lowang le in ranga lut kwalin kan le khabu chu kan an zuar le a chuna ni wange thingtlang lamani boka na thokin an lo chuak le far to hlom si a in shala har ve khop mai ma se tlai lam thleng chuan kan an zuar le tranga na thoka chuak ho po an lo ho ve pheu to hlom boka tlem chu kan thal ve ta hra me in pakhat kan lu na chun fel khop maya min dor mai baka thingpui in tura min som deuh tlata wang chuan kan han thu ve le tari a chuan khoya moin thlena pa ber chuan a han ti a ke po chuan ka soi ve ngal zat boka an fanut lei rol mel thaving e rong bola chevel mol chuan ka mitala a ma se in ringla thil moi po vanisu en kol tu khi pujamala kan ti maya pafel takani nang hian kumma salam khan anu puile fa chan hlau maya chumi nu tang chuan ti khiana ma khiana omta a khomi te laka hian a in la sang tlatani ati dap chuan zoki manen chuan ngun takin kan lo ngai thla a engwanga in la sang du tlat nge moni zok ni thenrual te kom se a khwar te pozia om zok dai om si a zoki ma chuan a pumanom lo thu so in thiara dila anni po chuan bathroom omna lam chun lo ko mu wat boka an chung kwa chu panga chawan ni ve a ma sen felin kompon nuam khop mai zoki ma bathroom a omlai chu in ni zan lam kan thil ton be chan deuh thil zo chu thain ka hreta a chan po ka chung rila hian engemu tak thleng tura ka hriat tlat wanga ni kapu pujamalan puile fanu chu engtia thingen ni renga ka hanti chuan a thingpui bok chu in masale te a chumi nu chuan ti hian a soita a an thi po ni chi alo an bowa ni sari lai kan zon nuwa po mu ti om thei tak si lowa chuan kan vui ta top mai ni chumi nu kar ni nu vela kan khopa pakhat khilama huan nei khi awi ne nan fe a awi chuan bung kung khi ba uwak ani o me roe tumnu po le la hai vut thina wang chuan eng mutaka omaniang tin tlangwal te ne nan lai ta a ruangan lai chuak ta lol mai ani ma se khoming chiat theina ni wang le pujamala po in remati lo wangin police lama po thlen lovin kan phum thata mai ani ati le dap chuan amak kaloti khop mai chutian puile fanu thina po chui chu handu lo chu ama ti te hi ni zok hi lo mo ma se manin puile fate han that du om mishing ani point ka si lo rilu boy ve khop mai film khur ula kanin lama po hian inun riak du ni chuan huna om rengania te chu han ti le a alo mom rualin thlenna nei to nuwa midangwati boy kha nuam lo ka ti ve tum sang bok nen in thlasun ngai lo om theina mun chu kala thlang shrama zaninero engemu tak kan tok don ni thlata hriat na ka nei chuan min ti zam ve deuh nangin mi pa ka nia lom ti chuan ka in fui ve sau thung zan cho ei kham chuan ti tur om lo bok nen kuma chuan kan han tluzal ve ara ni lenga wak ni bok nen kong le ke chu kham ve ur mai zoki ma chuan pujamala chu amu ma thei hle mai so amu le der to niang athim thap mai ati chuan daria ta pel or chawani parola ni boka a om ve na chen po om ve tho ti tur om lo ve em bokani nia kini po meng rei lo vila nakdu phei chu zinga chuak theila thavia wang ram na thokan ni hlom bok si a an chu ma wanan man kha tha ka ti kalo ti ve wata kan mut ve don meu chuan dar so malo ri ve don to zandangai ma inzo ki ma chu tong trai ri le a ni zana thil ton khala hlau deuh te po ni ma na zoki ma muthil nu chuan thil tam tak ngai to in kalamenga abik takin pujamala nu puile fanu chu tu thangin tang le dar som pakhat le chan ve nai don thleng chuan kalamu hil thei lova ma se kamai mi ching lui ta thunga kamu ta tangari pola ni lo tia chuan kanom na bangla gate chu hongan om ti hriat tak hian aron ri ta tra ta ni chu
ni jan lama kan thil ton le vo in lama kan len na pa thu soi te nen ril ruaron lang zot zota ma se thlin an chem hunga ngai bel luin ngai ven lo tum chon ka ching lui ta thlata kanom na rum tuk ver zoki malam pang chu anong kik takar kar maya kameng chiang te sin ranglu tukin tors lai chon ka chun phei wata thil phezoi chu ka man ma se ramsange mishing ti ka shemhan lo kan ru ma tuk ver om ho chu ka han chun kwal thuaka ma se eng ma ka mu tak lo wang chuan ka mu tha vele maya ngai ro ngam zan to lo reipo ka mu man lo ti chuan pujamala in lama tang chuan thil ri dot dot thom hi ka hria a ka thu chuak le zot mai ma se che vut vut du lovin muang changin parda keu chuan ka wa bi dek deka ka thil mu wang chuan ka phu zoka ka tol hnung dor thei hialani pujamala chuan an parda kevin mit khap mi lovin kanom na lam chu lo mel ko mai ni chu a mel ra pom lu tuk te kha mishing pa ngai mel ani mol lo enge ron ti vut tu wang chuan ka phui mai khumlam ka en chuan zo ki ma chuan ngai that lo mel fe hian min lo mel ve kala a mel atang chuan har chi lo ti ka hre thiam ka thil mu kha hril chuan ka ti hlau thong mai mang ti ka hlawa engmani love thli mai mai niang ti vut pa chuan khuma lonin kamu vele ngal zata rilru wa kwal ve ruai to mai jing ni chu hun awan nga le lom to em naktuk chu mundang ari an tur jong to mayang o khur deuh tre pa zo ki man lo ti chuan ka lo bu ngata he mun hi ke pon chu san wat wat ka du til dik lo om tlatani chuta kan kongka chu non beng dot dota kan thu chuak dun lol mai tunge kan ti deuh shroka are ngal mak thung heng ho hi eng thil po ni se min zuam don riawing ka hria tukver lambok chu nong kik le a kan hoile ngal vut chuta kan thil mu chuan kei tak po min ti trim sung sung thei ani zoki mazok phei chu au thatin kalama lo bok phei rok rok mai chu tukvera chuan nutling ni om tak hi alo then thu mai ni chu kot lama la chuan mei cheno pangnui ar thomaron omzui le ngal zat boka zoki machu a khur ngat ngat to mai ani mu lo karin tukvera mi chu lo bodaya mutpo mu to lo chuan room light chu kan han ona eng hnoya chuan thla chu muang ve ta deu zoki ma ero a tap lo chau to ni thomare chiapa rannung sham te pon lawan nei ve emoti tur khophialin are tlok tlok mai chuti lai tak chuan khuma zoki ma thu chu ron tre ta teng tung maya kawa pan nai wata kongka bul tuk ver kongka chunglam tang chuan then thui bok kha aron oi thlale ta zuar mai ni chu pacholung lian chuak ta niang chu kabula tui botol chu ban voting ka vom ta chora abo ngal mi thung ma se rei lo te a in chung rangwa chu lonan ti hriat tak hian aron rile ta tra ta nutling nui or thomin aron zom ngal zat bok anui rira pomzet chuan ka tirila min thama ka khuru ve ta der maya zoki ma po chu a tap tho thang ani to pujamala chuan a hre ve lo po ka hrelo a in chu thim thiap pa a varanda nichina eng po kha lo thim thiap to chuta in chungri re rual chuan in hnung lama chuan chak zeta tap thomaron om le nga la parda chu keu watin kawa in chu thil phezok ba kam man lo voile khata kongka churun in the hong thuaya chumi rual chiat chuan laitaron thim ngal muk bok tors lai chu ban watin ka chun kol ngal thuaka engma mu ero ka nei lo tiru tak chung chuan sui somna lama chuan ka pheya kan en kuala a chiat na lai ka hmia lo nangin laitero eng thei ta reng lo mai ni chu pujamala in lama kan phei top mai done muni o ka ti deuh hial to a zoki mala trap deuh par to mai si he tiang te hre phi kan tok don ti hri le chuan helai hmuna hian kan kal lo top tur hi ni a kholama kalma yang o khur dara zoki man lo ti chuan ti ngai na vak po ka hre to lo heng ho mai hlau tlan cheta ka hre ve deuh bok si ni beisei nei zetin parda ka kewa pujamala in lam chu ka va bia lalpa le ka phuna sal tuk chu ka au thelani nichina nutlingi bok khan mit mulian kel kol hian min lo bi let kur mai ni chu chuta zoki ma chuan sar enge a
helai muni chua san mayang trap deuh hlap hlap chuan alo ti ve pura chu nu ero chu mu lo karin alo bo le dai to thung kongka chu vakal tha in parda inzar lo lai po chu kan pon ken om mang ang chuan ka zar li a light eng turom lo bok nen ka torch light chu chunglam zonga chun tiring kan chita vua kumlama chuan phein zo ki ma chu ka tong trai pui ta top mai ni kan tong trai zo chuan engemoti tak hian ka thla muang deuh suaya ka chungri la hlo na om po chu are ve ngal duak ni mai hian ka ria thla chu muang ve ta deve chu ta zo ki ma chuan sar naktu ka chuan ho da yang o aron ti sur sura chu ta kan room pia tang chuan nutling o ngei mai hi aron nui ta har har mai ni chu tong trai in thila ti thei zia chu zo ki ma mela chuan ni chin anga thlabar mel kha om to mi alova ma se hlau tho ti chu ka mu thiam tho tungei ni ka ti ta ro ka chu tia ka ti rual chuan anui lai chu top mak ma se phun ri sur sur na zui nga la riat thei si lo hian a phun ru sur sur renga zoi te te hian anui le ar thin bok thom dang ero re mak thung reilo ta nuwa chuan room le lam tuk ver chu aron ri vele ta chor maya thoma re le tawang wanga zanin tan chuan an du tok to ni nge yang chuta kan mun na khum noya chuan phun ri hi ron om tamaya kan kang zuk hi ni ber ka trim sung sung maya ka thalo muan rup na tek kha khoyangin om ti po hriat lo hian an bo ngal vek mai hian ka ria ngam le ngam lo chuan a u zok ni na anga fia tur chuan ka lai nei chun nen chuan ka zubi le ta a ma se eng ma om lo kan chun kual le ngia la bung ro hlui lam a kil lam lo let ngat bak chu eng ma mu ka nei lo chu tia ka kun lai tak chuan zo ki ma bok chu aron tre le ta teng tung maya rang zet chuan ka ding chuak ngal zota minun bo de uroi pa chuan pon lam chu ko ka kong ka pui chu eng tik line nge lo in hon po ko shelo chu ta le tua lam gate pia deuh bung ku nga tang chuan nutlingi bok kha ron wak thale in kan lam pan chuan ron tlan ta ni chu ti ngai na dang ka hriat to lo e ma wang chuan zo ki ma chu kain in hnung lama chuan ka tlan phei pui ta ringota pujamala kongka chu kan kik dot dot po in aron in hong thei bok si lo nung lam kan han en le a nutlingi chu lo bo le dai to ma se thanglama kelinarik tak rum ruma chuan chu ta chuan a om ngei ka ring kongka chu kan han pot le nok noka aron in hong ta rama kan tlan lu ta kongka kan kal ngal boka in chung chu lo thim thia pa engri memo uile thang huam hi lo nama kan nar chu hup watin pujamala jong chuan arum ni om tak kongka chu kan wa honga chu ta kan thil mu zet chule pujamala bangla in kol tu ngei mai chu in chunga chuan lo in khai vu ni chu a mela chuan nun na nei mel renga put lo ba ka a thi na rei to ti hriat takin a ui deuh ngur to bok zo ki ma chu luak bor bora kei po chuan in sum har ka ti hle mai chu ta kongka chu kharin ru ma tang chuan kan chuak chia chu zo ki manen chuan kan tre dun tuar ani bere kan in sum zo ngang lo ani pujamala room chunga in khai lum si kha sitting room ve dewa chuan lo dingin mitming lian zet thian min lo mel run mai ni chu ka trim sung sung thei hialani thlasang le ram hoi hlau ngai mi lo po hi ataka ton meu chuan mi pa ni lo har khop mai chuta pujamalan kan lama banzoi zet ron phar pa a minan chiat khum tak tak mai chu din reng chi ni lo reng kong ka pui chu hong rok in bak leng gan thlan chuak ta a naute tap ruai ri le nutling nui ar ri te chuan ko chung kan lu don thleng chuan min kian san lo ani in hnai ber kongka chu kan an chum dot ta an lo hong chia chu kan lum lu thi ni bere enge kan soi ber po ka chiang to lo kan rak nok ani ber mai in nei tu ten tuite min tiramin thu tha dam tir nu chuan kan thil ton chu ke chuan ka soi ta para zo ki ma ero ni kho shelovina omzui ngal nen zan khoin kan khua sika chuina chuan kan riak ta ngal bokani jinglama chuan kan omna pa chuan oi me te bia in ni jana kan thil ton te chu hrila choi kham lam chuan bangla in fel tur chuan an chuak ta ngala ke ni ero zan khat riak le in aizo lama kan ho ta wang thung hemi nu hian ka na tang ka bang nga la ina ka tom chota
zan laya te hian thom ri hleka ka tang hru to zel ani kanu le pain na sa takamin tong trai sak nu chuan ka zia ve hret ta a ma se ka tiang tong le tur chuan angamin kangam to lo reng thung hemi hnuwa ka hriat le danin pujama lakha aloin ok hlum lo ni a ale khan hu chialan danin anu pui kha an mi khwal pakhat laka lo wi re in chu man chuaka aril runa chon lo thatta ni anu tha laya fanuin alo mu ve wangin a fanu po chu da thave ta ni ome ma se anuwa an thlarau chuan ti buain a tor zongang lo hnuwa ama nun nangai chu la ve ta ni a thi ni zialan min hril chuan ka multhi la ding sung thei hialani a chan po kan va thlen ma ni khan pujama la chuan he khovel hi lo chua san dai to ni chu ani chuan pujama la kan mu po kha a thlarau le ka lo ni ti na ni chu